tun trum video karon siam tur chu paytm wallet manga poisa mu theina kha karon tar lang dona chuan heng ho hi chung ber hi helai mi kan en chuan lai kan chiranga not hi install register and verify by OTP verify your documents pen card the other card open account and get the bonus amount in data kan phone number kan in register nga hem app se kan install ang ti chuan pen card le other card khan kan tile anga chumi nuwa cheng som kwa hi kan dong don ti na ani chuan line kan thai chunga ludo hi kan enang hemi hi general lang ta register complete the registration and get the bonus amount in ta kan download ta kan in register kan phone number ma kan in register ringot khan cheng ruk kan hlo hal don ti na ni ti chuan ta hian cheng somin kan in recharge sanga ti chuan cheng som thum kan dong le dol ni hemi hi khang ho kha ati dan kal mang chu ani ta a masa in channel hi min lo subscribe lo ni chuan min lo subscribe sakla min lo like sak don nia chuan video thar kan upload i mu zel theina notification bell kha min lo on sak don bok nia ti chuan tuna chuan kan lo withdraw nga cheng ko ka nei ta a chenga hi kan tum chinang masa in paytm wallet a kan enanga paytm wallet balance a khan kan en chuan hei ka paytm balance ani ta a ka bank account ni lawin ka paytm wallet balance ani ta a hi za sumruk pahnih hi ni ta a chuan chenga hi kan withdraw chinang kan tumang hemi withdraw tur hian offer ka tax ngai ang khan lo om thina withdraw don po khan tax phot kha ngai thin ta ni hei poi tax anga ya pali kha apps ka tax complete phot kha ngai ta ni chuan cheng hia hian kan ti chinang cheng hi ka chu pakhat ka offer complete to van ka withdraw thei ta ni hemi chenga withdraw tur hi chuan tax ka pali kan complete anga chumin hnuah chuan kan withdraw thei don ti na ani kha chuan paytm wallet a kan en le anga za sumruk pahnih alani a ka bek anga a bul tang ka lut thalenga za sumruk pali khalo om tan hi helai cashback today direct le somli pakwa am za sumruk pali khalo om ta a tikhan kha anita a chuan paytm kan paytm account siam dan kharon ti chhuak tum veu takla ma se karon ti chhuak hlei theilowa chan chu paytm account hi pakhat chi anei pahnih anei theilo wang khan account pakhatin chu mi ni wang chuanin lock out po ni ila nga ya khana lut le zelta in register kha angai to lo ta in register thei to lo ta chu mi ni wang chuan account kha abul tanga siam tur chuan account hi ka ti chet vek kha ngai don ta chumi han ti chet ringot ka thil ti chini box hi lowa chuan paytm in download anga phone number in bank account nen na in thlunjom na number kha in chhunga ti chuan OTP ron thlenga in phone a khan SMS pack kha om nge nga ya ti chuan ATM card in ei nga ya ATM card kha atop lampang ATM number 6 number paruk chin kha ila chhuak anga chumi chu I thu ang ti chuan paytm account chu in registration thei to ti na in ta a ti chuan I bank account kha helai hi I check anga balance ti a hin check anga ti hian lo om lo anga UPI hian UPI link karon in tinga chumi chu in click anga UPI I bank account kha click turin englo nga Mizoram rural bank I mang ni chuan rural bank state bank po ka thei ta ti chuan I phone number na khan I verify nga ti chuan paytm le I bank chu I in register to ti na ni ta a poisa I thon chuakin I dong lut thei to a ma se hemi register lo po hian paytm wallet hi chu kan nei hrim ta kan bank account na link lo po hian hemi kan paytm hi chu
cái paytm kan download ta kan phone number kan register kan hemi hi paytm wallet hi chu kan nei to hrim hrim ti kha kan thria ta tha ti zawng kha ni e